December ni somparuk kumsang khazakwa sumkwa pariata chuan Merseyside UK a chuan thildu umlo tak mai thlenga kumsom ni pakhata upa Lindsay Kwai fa pani nei to chu Stanford Road Southport khwa a an chenain changin a chen sha tur umlovin abawa a fa pani le a pasal Michelle Kwai te poin omna chenan shilawani Michelle chuan Lindsay bawdan chu makatia engtin nge nutling fa pani po nei to chutia pasal fanau te kalbo sana about thut mai chu makatiin amadu thu ngeya kalbo nge nianga ruk bawani yang ti chu aril ru ti bai tu ni ole tun chuma chuan kumsang khasakwa sumkwa pariata Southport Merseyside England athil thleng kan ngai thlau don ani Southport hi tuipui kam nuam taka omniin ramtam taka changin tlo tu po anga chin hleya mitam takin hunhlimom tak an manak munania Southport a hian thil thler tur le ennom atam hle buka amusement park po awm nual buka chu khwalzin te hip tu berponia mi singria ta changa mi noi kwa borvel chu an chengani heti rwa hian an crime rate po asang thokhat viawa Southport crime rate hi an rampum crime rate ai poin asang dayani Southport Stanford ta nge hian Lindsay po achin shat lavin about ta khania Lindsay Kwai hi kumsang khazakwa samsari pasari khan Linda le Peter Wilson te inkara alo pianga an unaw paruk singanaw pang berania mihlim theile harwang takania kumsom pasari ani in abel palaka nawa paya nima sela thavelek anin zui nuwa chuan anin chena chumi nu chuan tuna pasal Michelle Kwai hi atong tani Michelle hi casino worker ania mifel takani melbok Lindsay nen hian chenshan theilo angmain anin sui chota anin dei ta changa karnga hnuleka anin dei nge ni kumsang khasakwa chumkwa panga khan Lindsay chuan afama sebera shenga fanuna yin ahminga Robin ti an sabokani kumsang khasakwa chumkwa pasaria fapa nei lein ahminga Jack ti an sa a mite muale ponlam landana chuan nu pai nei takle chungko hlim takan ni Lindsay po fa pani nei to ma se akum ala upalu tuklawa hei wang hian ala langnula sar mai ni mi te hmuah chuan chungko om tak ni ma se mi te hmu phak lawa chuan an chungkwa chu in ngir ngauna te an lo nei ve reng thena Michelle hi tharum tho ching ania Lindsay chu kota thlak fau mai ni an chenom nu choidanin Lindsay in afanau pangjok cheka pailai poin Lindsay chu in chunga changin Michelan kuda thlaka wangin alo tlan chuak to bokaniyo me Lindsay chu atlan cheta wangin ain chung bungro chunga chuan Michel chu atwan nge ni kumsang khasakwa sumkwa paria January le April thain karvela chuan Michel chuan thil engenga mo wangin a chungkwa akal bo san china a chan le awangi ro chu an soi lem lawa voisari zet a chungkwa chu akal bo san aniyo me Lindsay diary pakhata po hedi hianin ziaka akal bo le ta alo let le to akal le to ti te ain siakani kumsang khasakwa sumkwa pariat ni puilai chuan Lindsay chuan Michelle laka chuan in thiar filimin afate ni nan chena in tur anei ve thei ta shama Stanford Road ta chuan chena in lein afate nen chuan an cheng ta ni mechha tharum thona tua chinte puitu organization te nena changkopin hein hi an leya an chena in thara afate nena an chen nu po chuan police ten Lindsay mantur public protection alarm an ti chu an koltir ngeya achunga chuan thildu omlo a thlen vele police te asiatir theina tur alarm ani afate nena thlamwang taka hunan man chaulai chuan Michelle Puin aron zar boile ta a kumsang khasakwa sumkwa pariat October tha chuan Michelle chuan anupui fanau te chu awafin le ta nge ni December ni sompanga kumsang khasakwa sumkwa pariata chuan Lindsay chu mu turala uma atuk ni sompruka chuan achin shat lavin about a mak mai ni Lindsay hi abo changa hun tam aliam nuwa chau mi bo report hi file ania February ninga kumsang khasakwa sumkwa pakwa report chawani missing report police nena file ani dampo hi organization anma ni chungkwa engkol mek tu ten
Lindsay chu an hmu khat ema wang le a chanchin hriat tur omlo wangin an ngai thalovin police ne na an report ani a pasal Michelle heroin engma ti anei lo thunga police ne na engwanga report lo nge ni le anu pui chen hriat lova bo chu engwanga ngai sak lo le zontum lo nge ni an zo chuan chana pa ngai pek tur anei tlat lo boka police ten Michelle chu thuna han zo fia chuan Lindsay chuan kumsang khazakwa sumkwa pariat ni som paruk tlailam dar hnia chuan ina chwa san thu soin suitcase pakhata a thom no chen khat chawa pek thole a fatele ama ngei po chu chataka amang thalo thu soya a soidan chuan Lindsay chuan a chung kwa chu akal bosan ve shim shim ni na langa nima sela an chenum khoveng te chuan an oi lavani Lindsay chuan a fate chu akal bosan thei an jing lova a chung te puin an fanu baudana a pasal soi chu an oi lo bukani an rindan tak phei chuan Michelle hian engtinemo ada bawani an jing thlata nima sela finfiana engma an nei lovani chuti mek lain Michelle chu jingkarlam TV show te in lanin anupui bauchung chang thua te chuan an koma anupui chu mu ani wat theinan mi pui te puina alongen ve reng boka TV show a Michelle an kumna en tu de chuan a mela chuan anupui bo wanga mang anna le le ruhana mela langlo an tia police te point investigation an kalpui reng boka Lindsay chantele achung te po an kom boka chuta chuan Lindsay in a pasal kut ator na sachin zia te chu an che chhuak ta ni kumsang khazakwa somkwa pakwa February tha chuan Michelle chuan anupui Lindsay chu bazara a mu tho aron soile ta hlol maya police te chuan Michelle thu soi bo soin Lindsay e a mu na mun nia soi chu an va en fi a nima sela uluk taka an han chuingial nuwa po a thu soi adik zia fin fiana engma omlova tu main Lindsay po chu an lo mulo bokani investigation kalzel nuwa chuan thil shat bel an nei ta a Lindsay bohnu khan Michelle chuan Lindsay signature chu lozerin Lindsay puisa chu bank account na changin alo la chuak fauti an che chuak ta a February ni somni kumsang khazakwa somkwa pakwa chuan Michelle chu anupui thattuarin hlelle diklo taka poisa alak chwa wangin an man ta ni nima sela Lindsay ruang mu turala umlawa Michelle chu anupui thattuwa rin hlna le a thiam lo na finfiana chetak an nei lo wangin twal thattuwa an rin hlna chang chuan an thai bo taria amai ro chu anupui poisa alo khoi ching pena wang chuan fraud case sem sakania wantlang na thok tura shimna pek ani ta ni thasom paria chen zon Lindsay bo changa honan manzel lai chuan Lindsay pa Peter Wilson chuan Lindsay le afare chena mun chu awatlowa atute valom torin akalani Michelle chu atwa tu zo kanga lo omin victim ro chu alo pe ta vela apoi soilo zia chu miten an shiat fia hona chuan apozon ngei po chuan ngai dam aladi lang tin asoi piap piap maya Lindsay in afatinen chawa omtura anu chha chu awan dwai zia le atwa tu dik takani zia chu atlang au puyani media ma de chuanin lanin poi soilawani zia chu asoi chiama TV a ailan nemboka Michelle chu milar ani to ringot mai kumkhaton mai interview renga huna man nuwa chuan mitimit muwa inlan ring chu aning ta deuh nge ni newspaper pakhata chuan anupui baudan chungchang le an pa fa hawa an to dan velte chu a chwa ta a police officer pakhat detective Jeff Sloan chuan Michelle media te shetlo a chaklu tukna chu makatiin arin hel pha ta ni chumai ne lovin police te hi a chau veu mai poka police te bank keizonga mi pui ma han chong velte chu a shat ma bokani media ho ma chuan police te chu ati thang tlom veu maya hetia ngei om taka a chet ba ka hian detective Sloan chu Christmas card hial Michelle hian a thona Christmas card a chuan meche sam color hi bottle te takte ya a thona chu sam chu police ten hu chuinan mangse ti ni in alanga a che dan hi amak viawa police te hi a chau swal palang ti chu thil hlo takani thasom pare sen zone investigation a kal nu chuan police ten Lindsay chu adam anjing talo hleya tha ani ngei po anjing ta ni
pasal Michel ngei chu tual thatu ni an ring ta boka a chan chu investigation an kalpui tira chang rengin ani lo chu rin hlel tur an nei tat lawani Lindsay tana har satna siam chin tu berla Michel ania Lindsay bo ma a mo nu nom ber tu po ama thawani Lindsay puisa lo la chuak chin tu po Michel thawani ya an chinum tele an chung de tho an zo poin an merin hlel chu pakhat chau ama Michel hi ni chu mai chu alani lawa December ni sompanga khan Lindsay chuan ukil muin Michel nena in chena du wangin in chenna le kha alo boy pui rengani ti an she chwaka ti chuan juni sari kumsang hia chuan Michel kwai chu anu pui Lindsay thattu wa rin hlel thuwa chuan an man ta a thu zo fia turatan an latani interrogation room a chuan an hanin dop ta a Michel chu media te ma a achong angin engma asoi du ta tlat lawa angoi reng maya a thu soipo alangai rengani police chuan Michel pale a una pa po manin zonan zot ve boka a chan chu Lindsay po tira changa Michelan a call number chu a pale a una pa hin nia police chuan anin nam hnoi ringin station a chuan thozo fia tan an la ve ni engkim mai chuan Michel chu a kok vek maya ema sela boi thlak ta chu an rin hlenna fin fia turin fin fiana pakhat ma an nei se lo lai chu ni June kumsang hia chuan mi pakhat chuan Southport Pleasureland Amusement Park a roller coaster bulmaya chuan mishing taksabung shang ke te lo chu an hota a chu chuan police te tan khwati war sakta ni herwang hi tu dang ne lovin Lindsay rawang nge ania ti chuan Michel chu an han do pe ta a ti chuan Michel po chu junior ya ta chuan ain puang ve ta ni December ni somparo kumsang khasakwa sumkwa parya ta chuan Lindsay le Michel te chu anin hawa Lindsay chuan an mani chwa san turin Michel chu nge na nima sela Michel chuan chwa san mai chu atum tlat lawa athin rim chuan Lindsay chu arek beta Lindsay chu a thok thei tak lawa chuan anun na chu alak sakta der maya hetia anin swal boy lai hian an fa de chu an mu hilani ome chumi nu chuan an nu paruma chuan Lindsay rang chu ada cha a Lindsay rang tui chu pon lama arima chwalo nan tukverle kongkhar de chu uluk takin pon mangin achar phui veka nima sela engtiare nge Lindsay rang hi hetia ada ero shiat ani lo thungani nima sela rang chu kolreng thei ani lo wangin a unau pa ringlela an man ve tak nge kha biain anu pui rang chu da chat puya asom tani Michel unau pa hi rantal chinania a man ro te mang chuan ba chuma chuan Lindsay rang chu an chandar ta a Lindsay taksa a ke te lo zong chu amusement park a chuan an phum ta a ke ro chu railway kongbula an pai bukani alu le aban chu mundanga an the thang ve thunga police te hian case no thlengin an mutalawani juni kwa kumsang hia chuan Michel hian Lindsay Ruang an the thang na mun te hi soya police te nen Lindsay Ruang an da na munan kal po hian media te pon tela heta po hian camera malan hi nomatiin ala sakmi alawa lara chak ve shimshimani mel siom tinale mangan mel reng reng anei lawani ti chuan January ni somparu kumsang hi pakhata chuan Michel kwai chu Liverpool Crown Court a chuan Justice Brian Levinson ma in lanin athu wai ngai to aneta a Michel chuan atan hun ti nep sak be sein athiam lo na te chu pomin kor sa ngai na te angena court ma chuan Lindsay chunga a chena chu ti palwang liaw liaw thleng ne na soya nyama sela court chuan apom sak lawani court chuan anu pui Lindsay chu December ni somparo kumsang khasakwa sumko paryada chuan nonrong takin athathani ative tlata tipal wangliaw lewa anupoi khathat ni se chu arwang kha achan darin anjing lawa media ma inland fowin police ten anjin lelawanga police te adem fo wangte poin court chuan Michel chunga chuan zangai na chu lantir harsa atiani ti chuan court chuan Michel kwai chu dam chung lungin tang doratiin parola chuak tor poin kumsum pasari atantin nge nge angai donani a unau pa elet koi po chu a unau pa tual tha ruang a the thang poya wangin
kum sari chung lungin tang tura chem ani ve boka Michel hian jel tan chung song hian apoi khoya wanga in thiam lo na mel alan tir ngai lova a che om ti mele mangan mel reng hmu tur om lo bokani psychiatric nurse Chris Kennelly chuan Michel chu psychopath azir chan tua chuan ngai nat lo berle mani in ngai pui mo tak le boro tak nin ansoya TV le media ma a alan don reng chuan Michel chuan alan chan angai twa lem lova mi malan sarkha achak berle nuamati ber khani tok mai ni saphovina mani chau in ngai twa mani chau in ngai pui mo anti chin narcissistic anti anghi ane ber maya mi zong zongin an ngai ven chunuamati ya jela te chuan celebrity mo ain ti ni ome kumsang ni pakhat khan lenzenu chepa peter chuan afarnu chunga thil thleng chu atwarin ariru lama hal satna anei pha a amanu na hian lain aboralani kumsang hi som pasari khan Michel chuan parola chwa adina chu a theluta nima sela kor chuan no sakin a chhuak thei talova Lindsay na an fanu Robin chuan a statement ti chwa chuan apa Michel chu parola a chhuak thei lo tur a sia chuan a ti lom thole a thoven huai thu soya anu chunga a che tan wang chuan parola chwa po chu a phu lawatiya engshem na main apoi khoina chu a hen zo lawani ative bukani kumsang hi somni pani khan Michel chuan parola chhuangin na asiam le a nima sela he po hi jel chunga anun mandana wangin nol anile ta thawa a chan chu jel chunga chuan drugs telautiin alo swal chun som reng wangani atan pui a in metenen boinan nga veu boka jela inti boina atel thei veu bok niin jail duty police chuan an soyani tuna hian Michel kwai chuan jela hunala manga kumsom ni pathum lai chu jela hian a huna mang to ni tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni